นิกุมออกัสลาโตเกียวโอลิมปิกโซเฟลอันนี้นูเดลล็อกคานJapanese มีแต่จิงอาควรที่ไงอีเวนต์โลตักปักขัดเอามากุมสังนิสอมปักกัว December นิสอมปักกัวคาน Japan เฮียน Gold Medal สมนิปัสสาริอัลโดนติมีปักขัดส่วนตุยตระอัลตุยล็อกไตโตให้มีทรุมโอลิมปิกาเฮียน Japan เฮียนให้เตียงจัดGold Medal ลากเทเฮอันนินริงลฟะอาริงฟูเวชิมอันนี้เทไม่ยังเงมเฮติลายเฮียนเฮป้าเฮียนทิลดังชิลอกนับปออันไหนนัวละอัดเล่งดิกนัวทัดอาชิลอกนัดเตอหันดิกเฉาเซลตากาจวนอามาเชียดเจียนตุตัวเฮอันน้อมเฉาตาเซละa Twitter account follow ตัวเฮมีหน่วยงาสิงนี่อันใกล้โตหุ่นจินันนี่ริงโพลเตอันนมาเช่นขัดส่วนมีดังเตียงเราตะกินทิลติเทนะเองยังมออันไหนนี่ตัวระเตอันง่ายเฮ Japanese time traveler เตียอันเชียดลาร์เฮเรย์ก็กุบันตีนทวิตระอันตาอันสวยดานส่วนหุ่นเราละตัวกุมสังนิสมงาปริยตจังอินกุมสังนิสมนิปขดาเฮียน time machine มังอินอลาวซินเฮตียงามักดังลำตะกินชาลอันอมแรงชวนไงเวนฮีอันหลอกงาลทรีนะอาศิลอกนะเท่งดิกดังเตฮีอีหันบีเจียงโดนเตียงกุมสังนิสอมปะกัว December นิสอมปังอาคาร Japanese stock market อัตลักเนียมตัวทูเล่อัตุสอยริงตูเตเจ้าอันหิมตัวทูอัตุยตาติดชวนกุมสังนิสอมนี่ March ลาคารKovel pum stock market zu COVID-19 na wangin voile khata a cherup ani kha stock market la niam thut hi Black Monday tia hriat lar ani hemini tho hian Japan Prime Minister Shinzo Abe chu kumsang ni som ni September thla Prime Minister ani na tangin aban tur thu a tweet poka ahun laya Chief Cabinet Secretary ni lai Yoshi Haide Suga chuan a aya tur thu a soilok bok ti chuan a soilok a nge chuan a thleng dik ta veka kumsang ni som ni April ni riat khan Tokyo Olympic chu July ni som ni pathum kumsang ni som ni pakhata nei ani tur thu a soilok le bok ane a hun lai khan Shileng wangin Olympic board sai tum na he a buai ta vak kha ani a Tokyo Olympic hi cancel ani le ni lo tur po ala chiang lo ti chuan alo soilok to ange chuan a thleng dik le ta akum le July ni somni pathuma Olympic hi son hlat ane a shilok na apiang thleng dik zel he pa rein ti hi tunge ani ta kang le re hian a chan chin a tuit na chuan kumsang ni somthum palia piang ani thu asoya Tokyo Engineering Department of University atanga graduate ani baka architecture major ni in ain soibok a thian te puina mangin time machine an siam choka e time machine mang hian kumsang ni somnga pariata tangin kumsang ni som pakwa aron sin let ni in asoi ane he time machine mang hian kumsang ni somnga pariata tangin kumsang ni som pakwa aron zin let ni in asoi ane time travel anti na chan ber pakhat chu time machine chang thlungzo ka siam na tur funding an mu theina na huna zin hi ni in ain soya hemi zia chu ama timeline a hian time machine siam chuak tu te zinga me ane he project hi kumsang ni som pakwa a tran ani a heti lai hian ati chang thlun na tur sumle pai te he hun lo la tur atanga local ani thunga hun lo la tur future suma siam te chu hun kal to a hian let puin hun liam to a ama he ava petrin ni in asoi ane athon tu hi makdang lam ve tak chu ani phota athil kal pui dan hi top chin nom lo never ending cycle ni in athleng non zel ti na ane hun liam to a research project an nei tran ter hi chuan sumle pai eng ma ala nei lova time machine asiam chhuat theinan hian hun liam to a ama hi suma fa peta thin ane
ti hian hun kal zel awangin hun liam to ama hian hun lo la tor hi adai chho ve ta zela a hun bitukin ain mamo hun a thlen ve le hun liam to hian awazin le ta thin ani hre thiam lo kanom mai thea movie pakhat tinan kha kan en to te ni chuan he idea hi kan hre thiam nga lang huna azin nge ani ti a fin ve the nan hun liam to hian nu ma enge mon nu chia hi anei angaya hun lo la tur atanga local nge ani ti a fin ve the nan a Twitter account he kumsang ni som pakwa khan a hong ane September ni somni pariat kumsang ni somni khan ama follow tu te mang tha na tweetin a timeline na alet le angai to thu asoya ni ma sela September ni som thuma alet theilo thu tweet le in tweet danga let tumin abe mek thu asoya alet theina chance nunung ber chu September ni somni pariat kumsang ni somni pakhat ani thu aziak ane Tokyo Olympic zo fel ani nuwa dai a Twitter account hian ngai ven hi a hlo ve chawa mi ngai ven a hlo chho tran me ui chuan in mang thana thu hi aziak to ane atil soite hi adik vek ani chuan September ni somni pariat khan ama hun dik taka hian a let to ti na ani a Twitter account ta hian tweet thar mo tur om to lo ane in mang thana thu azia thla hian mitam tak chuan zo na an so ta chen kat chu chang ve bok ma se a zong zong a hriat vek big lo thu a soi bok pandemic to phun tur an zo na chu changin September ni somni pali ani tur thu a soya hun lo la tura lir thei thlok thei flying car te om to empty zo na chu Japan a hian om don atia nima sela phalchin zat an pituk ade Mount Fuji tlang akangem South China Sea lir nging athlengem ti te an zo na chu kumsang ni somnga pariat malam hi chuan athleng lo adia nima sela kumsang ni somni pali January thla Tokachi Hokkaido hi lir nging na takin asoi don adia kumsang ni somthum pasari January thla Okinawa khopui hi lir ngingin asoi don atibok kumsang ni somnga pariata iPhone alo memti anzo na chu changin iPhone ang hi chu an lamang atia maro chu heng phone cha zong te hi millimeter ni chau an ni thu asoya apan zong hi credit card ang vel hi ane infiam na game lampang anzo na chu chang bokin time surfing game aom to atia virtual time machine ni in online na khel tur ania players te hian hun kal to an tem du te ni chuan a hun le ni te an thlang mai thina kum upalam ten an war le ate re hi hun lo la tur future atanga local ani tak tak angem a chan chin hi oi lo tak ni ma se aring pol hi anom ve thova a chan chu Twitter lama thil tweet to reng reng te hi edit thei ani to lo pa ka thil post hun le ni timestamp te hi siam dang lam thei ani to lo bok heti lai hian trend khat chuan re hian high tweet feature amang te po ani mai thei anti vele a thil shilok te hi aring chau photanga a hide vek po ani thei ti chuan arin zinga thleng dik omna tweet hi publikin ada chuak le te po ani thei anti Entirnan Japan gold medal laksa tur hi panga tanga somthum thleng hian a tweet thea an gold laksa diktak somni pasari a tweet na hi Olympic zo fel ani nu hian an hidenin adale tepo ani thea mi mu thei paprika ada chu chia khan a postir laya hun le ni te hi alang zok thin ane heti lai hian Japan gold medal donza tur lorin lok he thil thei chuni ma se shilok na dang mak tak tak alaneya Japan major prime minister tur mingle ani hun tur te asoi lok ane parallel universe chungchang he tun nuwa aom thei mai thea rin na anom ta ka chuan time travel po hi atak ani theina lai chin om to a
Japanese papakhat chanchin lar tak chu parallel universe atanga local animai the anti kumsang khat zakwa somnga pali July thla khan Europe khomwala atanga thlona thlok chu Hriata International Airport Tokyo a khwan atuma passenger zinga papakhat vungo sang lampang chuan custom lam chupan phein custom officer chuan ati thin dan pa ngai chuan zo na alo zota khoilama tanga local nge ani ti han zo chu pa chuan tauret atanga local ani thu asoi custom officer chuan he ram ming hi ala hriat ngai lo wangin mak ati hle maya a passport a han en fe chu a passport pe chuak tu hi ram pakhat tauret ti mingpu ani tlat mai epa hian Japan a hian azin lu fo thin thu le hetiang ang boina hi ala tok ngai lo ti custom officer chu a hrila a chen naram tauret hi kumsang chuang upa ani to thu le engtia hrelo nge ani azot le thiala atu soipa chuan a passport da visa stamp chumuin Japan le ram dang dang atlo na te a om ane officer chuan an en fiele ta heng stamp te hi atak chu ani ngei ti a fin fia ti chuan a chen naram chu khoilaya nge a om ti in azot le ta chu pa chuan Spain le France ram te in rina bora a om thu a hrilh staff member te chuan world map chu la chuakin a chen naram omna lai chu kok turin an ti ta a ko na lai hmuna hian ram chu alo om nge a ni masela he ram hi tauret nilovin andora ani tlat mepa tauret om mi lo chu a hre thiam ta lo hle maya zo na anan zo chik deuh chu European trong chi sang sangin a trong thei ti an hreta a French le Japanese trong te hi anal hle ti chuan chupa chuan custom officer nena chuan a business partner call turin atita a phone number le company mingpek te hi dikvek ma se a call lo chang tu Japanese pa hian alo hrangai ho lova a company mingpo chu a foi khat hriat na ani thuin alo chang a thlen na thin hotel number chu pe in an han call sak le ta hotel chu alo ni ngei mai amaro chu hotel room haulok tu zinga a ming hi an mu zo chuang lo ane hrilh thua custom officer chuan a passport chu hren sakin venna hnuaya hotel room a da anita atuk lea police an lowin lan ma chu room kongka hian veng tu mi pahni anda ane ti chuan atuk zinga chuan thilmak tak a thleng ta police ten a room kongka an han kik chu chang tu anom tatlat lo thu nei tu te chuan hotel nei tu te chu ruain chabi mang chuan kongka chu anan hong ta imasela he pa he mu tur alo to lo lua tu omlowang mai hian nu ma eng ma mu tur omlofa pon lama ama veng tu security te chuan mak an tingang mai arum pon lama security guard te chuan he pa hi voi khat ma alo chuak lo anti boxia engtin nge abodai theile hei chau ala nilova a passport an hren sak he mundanga ta nima se abo hun lai omang vela tho hian abo tel bok kumsang khat zakwa somnga pali khan he pa chanchin hi alar hlea Japan Europe le US media te chuan he pa chanchin hi anti chuak na sa hle a chanchin hi le khabu pahni the directory of possibility le strange but true mysterious and bizarre people ate anti chuak a chanchin hretu zinga mitam tak chuan he pa hi parallel universe atanga local ani anringa hetiang ani chuan a theory a chuan dimension dang hi awma amaro chu kan hun le ni te hi ai nang lo thung ti na ani phua chop mai mai ani ring pol te po anom vele boka nang enge ingai dan comment na lama khan ilo sei ve don nia